tun trum chu Jurassic World Rebirth sang ni somni panga release chu kan clear haule dona viewer temin lo thlop zela min lo clear sak zel turin kanin som masa ani Equator kiang velaram ngo cha pui chunga chuan dinos dam chuak tlema zongan la oma chung ho zinga pathum te chu ram ngo mun hriat lawa hian an bi bawane dinosaur DNA then khat chu damdoi siam chuana tana tangkai zian hu chuaka a movie a chuan Zara Bennett chu undercover opsa an hroi tu berane dinosaur DNA le thil dang te zon chuana konga team hroi tu ber chu ani dona ma se thil chu an bei seang lo devin athleng tatlat mai clear car shit lo hmuna chuan an tan pha ma se chuan tan na hmuna chuan an thil bei se lo lutok dinosaurs tui tam tak nakin lokam hring te khovel ti chhevek thei tur chu an va mu chuak ta ne an thil tum le an ro man na chu clear car an thil mo lak chua arang thayang bera rescue team helicopter te lo thlen huna chulai mun chua san chu ane sin chu in katin Ruben te chung ko chu an ron lang le a researcher team te atangin an lo tla sang alo ni an ni po chuan chulai mun chua sana radio zon chua arang lama tran pui tu te biak po dan an lo ngai tu ve ane team te juron lang le in an om naram leili taka chuan T-Rex hawan om thu chu an lo soina samai film khur taka che tan ngai thu chu an lo soya an huwa zora chuan Teresa chunga eng thil nge thleng ti in crab chu alo an khum na samai in soi fian crab chuan eng tin ma ti lo thu le ti palwang liu liawa longa tanga tlak thu chu asoya zora chuna soyang ni lo chuan a hran pa taka phuba lak sak tur thoina vo zui chu ti lai chuan Ruben fanu no pang jok chu aron lang hlola midang laka tanga lo tla hrangin dinosaur no te nen halloween thuchil na samai ati nat ma in u Teresa chuan aron tlan dai chu ti vek lai chuan Ruben chuan a fanu Teresa chan chuan nana tuya zuan thlaka wangin Javier chu lom thu alo hrilani chumi hnu chuan crab churon lang le in a tui thol chu alo tikhata alo thu chol lungkara chuan thri hi alo chara chu ti lai chuan a chunglama thomri hria in an hoi chho chu helicopter hi thingkung tanga hian alo oi zur mai chu ti lai chuan Ruben te chuan konghim jok chu an lo zong ve mek boka leinhnuai pipeline chu hmu in chu clear kara facility le pan thlen theina turani chu an ring an lu ma chuan Ruben le a fanu te chu an ha chol zoka chu ti lai chuan an zinga om ve wang le a fanu chan chuwa wang chuan Javier lom thu Ruben chuan lo hril non le mol mai mi ten a chung chang le anung changa thalo zogin soi thin ma se thil tia a that zelan tir chu a fak mol mai ne chumi hnu chuan intify turin Javier chuan a kal san zui chumi hnu chuan mai chano pang chu dinosaur thomin aron ti har le hlola a le lama Javier khan boina lo tok tlat mai a hnung lama dinosaur chuna ran zui ti a hria ma se alien zok churon langin Javier chu ain in chu a hnung laman en chuan Javier chu a khur na samai atu kani chuan team te chuan an zin kong chu an lo tran le to a an kalpa chuan crab chuan chulai hmuna dinosaur tam ber chu nim le thlai ai chin ni thu chu asai ma se chu ti rualin predator ang maya sehel ayan mani tan hlom tak takan tam thu chu asoi bokane thuipon kalmain dinosaur nim ai chi lian over mai te chu an ron in larta team te chu thok pon thothangam lo hialane ma se man mo taka chein chulai vela chuan T-Rex anom ti chu an hria man mo taka an che tangai ti chu anin hria chung dinosaur te chu an zaidamin mihring ti na duna an nei lem lo chu ti lai chuan zora chuan dinosaur thi sen lak na tur dar chu abo seile to a Dr. Henry chuan chu te dinosaurs nung lai nge a hmuwa khoi thei chu a phurin makati top thei lawani zora chuan va ve nain dar thi sen fo chuna tur chu a kap chuak ta lotling takin thi sen sampul chu an la le thei ta ani chu ti lai chuan Ruben te churon lang le in facility lampanin an lo kal ve meka me chanau pang chuan dinosaur no te chu alo hmule a alo chaina samai a ming chu Dolores te lo phua sakin ina hon te chu alo tum vel ma se na lama khama tapal hlo mai chu vele rang takin Ruben te chuan an zui ve ngala vandoi thlak takin an pa ber chuan a kela tina de uzui chu ti lai chuan Teresa chuan an pia loka long chiom chu hawa hmua a chunga thilom te en tum chuan va pan hnaya chulai vela chuan dinosaur ruang lian tak mai chu alo bok ngat mai ava pan hnai chuan dinosaurs dang chu arin lar ngal a hlawmarina wangin Teresa chuan ava pongam si alawa
chu ti an hoi kol nak chuan abul hnai loka T-Rex lian em mai hi alo om reng rang takin long chelam chu apana an mo tur om ringin an hai vela chu ti lai chuan bak tam tak hi ron thlok chuak thuta aphuna samai anu dewa chuan emergency bag lian da umai hi amua chu thil chu raf bot alo ni reng mai chu ti lai chuan mei chano pangkhan Dolores tia phua dinosaurs no te kha lo mulea lo manatum Teresa chuan bag chu alo nuk chuaka bag instruction om te chu chiarin apa Ruben chuan ati dan tur lo hril ve bok anu dewa chuan bag a pon tur sen chu apota aroin ham puar ngal chulai mun chua san nan chuan manan tum ngala ne maseraf bot in ham puar thom chuan an kiang loko dinosaurs lian tak mu hil chu alo kai hara dinosaurs chuan Teresa chat level chu alo mureng to dinosaurs T-Rex in atui in lan chuan Teresa chuan thei angragin a chung telama chuan in kar phei ngala midang an mang an em lai chuan afanute ber chuan dinosaurs no te chu alo mang thana samai chu vele rang takin longa chuan an chong kai ngala ma se an chevel T-Rex chuan aron mutatlat mai rang takin tuya chuan lut ve ngala rang takin tuya chuan lut ve in an long chu aron beita tuya chuan an tlata diak mai ma se nu na chane ro an om lo hlavane dinosaurs chuan aron zui zela tuiluang khau tak chuan Ruben le achung ta chu luimong lama chuan a len thlazel thele theilo chuan Ruben chuan lungphena biru tur chuan achung ta chu atia midang chu lungphena chuan a zuk fin ve ngal ma se an zinga afanu no pangber Isabella chu om velo ti chu a hria Ruben chuan mangang tak chuan Isabella chu aw ngal chiam vane thlak takin an long khai khop noya chuan alo om ti chu auri tang chuan a hria ma se T-Rex lian tak chuan alo hrewe tlat mai chu vele an raf bo chu aron se kang lopa rang takin apa te omna lam chu in hlo phei ngala T-Rex chuan an zui zelin Isabella churon ei nge chu atum T-Rex chu lungke ka kara chuan aleng ve talawa Isabella chu him pha ta ne T-Rex thinrem lutuk chuan an raf bo chu an lam hoin aron hnol phei ta hlau mai vanei takan ne chu ti lai chuan team te chu clear kara lungkham sang chipa chuan lo oma dinosaurs pathumna chung lama leng Quizel Catholics chu man an lo tumane ma se an tum dan chu thlak lein apui tling man ain atui lak sak mai chu an tan him jok chu an ringa sahel ai chin ni wangin mishing te chu an satui ber ani theitlatane an jing mai che pakhat clear chu chukma saberin Zora le Dr. Henry chuan an zui ve ngala khampang hnuai luna an zuk thlen chuan achung vel chu ma sang temple anga sakalo ne chulai hmuna chuan raule thil hlu tam tak pu lo oma chuti lai chun Dr. Henry chuan an thil zon tak chu alo mu chuak ta ani na taka chuan chung evidence an nei zong le sample an lak ta chu crep pek ai chuan sarkar thunei tu ta pek chu an du zo ka ne chuta tang chuan mitenin hlokna an chang thei dona nunna tam takan chan thei jok don ti an hre chiang hle churam satui lian takan hmu chuan Zora chuan makati top theilawani an zinga pakhatin khampanga sampula la khom lai chuan Quizel Catholics pui chu aron in lar tatlat mai atui chu aron ngei vena lo ne a in le lawa somlo mi khola hmu chuan alom lo na samai aron bai ngal chata khampanga oi mek chu a thian te chuan an ron pui ngal man mo taka chein an duang sampul chu an la khom man hlau a thai angaranga tlan chuan tum lai chuan khama oi chu ei tumina ron bai le chuti lai chuan midang ta chuan muang changin leilama chuan hruinan thlak thla a an chet boina lama an sampul then khat an la thlau dai zui an doctor hroi chu lo cha sualin dinosaurs tui kha alo la thlau dai zui le ngala laya tlak ke main Zora chuan aron man manane ma se van doi thlak takin an hmu lai nge in clear chu dinosaurs chuan aron kamram ta mi mai ma se an hlotlina pakhat ero sampul an du thu sam an lamman chu ani hlotling takan mission an puitlin hnu chuan kirle dan tur chu an ngei tu na samai sin chu in thlakin Ruben ta chung kwa khan raf bot kha nu la kirle to a aluin karve mek kin dewa chuan hun masalama lo lang facility hlui kha an va thleng hlol mai team te po chuan chulai hmun chu an lo thleng ve boka facility bula helipad chu an lo pan tan kan chuan Ruben ta chung kwa kha alo zong na samai ma se mu zau ho lo an longa chhia to wang chuan rescue team te helicopter an lo nga mai ngai don ane ma se Zora chuan no pangken hniak tharlam tak chu a hmu a chu vele Zora chuan a thai anga ring churan awa a topa chuan Ruben to chung kwa chu an ron lang ve hlol mai a chunga thil ti wang khan Teresa chuan crep chu alom lem lo anin ti boy don ti tamai
krep chuan silai phora sampul chu peturin zora chu alati lui zui chulai oma helicopter lo hak mai tur chuan ati chuti lai chuan an jing no pangber chuan thomri mak tak mai chu a hratatlat mai mi te chungoi tur chuan atia thom chu ram hnuai atang ron chuak chu ani anrin lo kara dinosaurs tam tak chu an ron zuang chuak ta sup mai rang takin facility chunga chuan tlan lut ngal a then building chunga ei tur zorna hmuna ta chuan anin kal hnana in chunga chuan an ron zui ve zel chuti lai chuan Dr. Henry le Duncan te chu atira scientist ho lo boina lep chunga khan an lo tlan lut ve boka zora le krebs chu lo in zuin dinosaurs chuan an lo zuya motor hnuaiah chuan tan khoin a hno bonan chuan an lo kap na samai chuti lai chuan Dolores dinosaurs no te kha aron tlalut ve hlol maya Isabella chuan ai turin lo thlem ma se dinosaurs lian le rap zat mai chu aron lut thuta Isabella chu aron pan nai chu vele fresh chunga chuan abiru ve mak dinosaurs chu dar thlanga chun in hua maka in ti te unge akalson ta mak mai ne chumi hnu chuan rom man na siamin pipeline chu an zo a chuti lai chuan Duncan le Henry chuan tanel hliar kar hnuai kal tuipui po na chuan lo mu chuak ta hlau mai chuta tang chuan helicopter an ma ni ron ngei ven tu te an lo mu thei don ane chumi hnu chuan cryogenic chamber an ti dinosaur species scientist na an lo siam chop an lo da khang vek na hmuna chuan an lo reng Duncan chu Isabella zong turin avakir le a Henry chu helicopter lam lo pan turin a lo ti chuti lai chuan krep te chuan sampul khan lo la keng renga na motor chabi chu lo la in zora chu lo tlan san dai mai ma se zora chu na zui ve ngal vata zora chu hrui hmanga pipeline a oi thlain Isabella chu azuk fin chuti lai chuan helicopter khaltu chuan team te signal a hmu lo wang chuan kirle mai chu lo tuma ma se a hun taka Henry chuan flare chu lo kap chuaka helicopter khaltu chu lo hmu in aron thlok kirle chuti lai chuan dinosaurs lian rap thlak tak mai scientist nan siam chua T-Rex chuan helicopter chu aron se ta chot mai Henry chuan tingi na vaka shelo man mo ta ka tlan kirin thil hleng chu Duncan chu avashil ngal sin chu in thlakin krep ti lo midang zong chu aloin mukhom le to a Henry chuan chan chuak tu helicopter a chiat thu chu soin flare po voi khat ka chawan nei to thu chu a soi an chua theina chun chu tuipui chawani to thu chu a soi ni chuti lai chuan krep chu ron langin ram hnuaiah motor chuan lo tlan na samaya a thoma akiang dinosaur hlom pui te chu a kai har nual mai chuti lai chuan Duncan chuan along chu siam thata har satarin lo thu chu a soya tuipui lampan chuan che chua chuan tum ta ni sin chu in thlakin zora te omna ta nala chuan dinosaur lian tak mai chu aron tlalut hlol mai ma sian da tha thei hlau man mo taka chein krep chuan long omna hmuna thlen ma nge a chulai hmun chu kal khal chuan tumane building chuan an va thlen chuan bar lian tak hi alo oma an chuak leng lo thlat mai pon lama chuan a honna system ti an va mu chuan Isabella chu a chuak leng chuna ni wangin hong torin an ti a ma se pon lama chuan a ma helicopter ai tu dinosaur lian tak mai T-Rex kha alo la reng ma se huai san takin ava hong thei ta hlau mai an chuan hnu chuan krep chu ron langin dinosaurs lian tak hin lo zui akiang lo tlan ve dinosaurs no te do chu achil mi mai ma se tumrama thlen ma in T-Rex khan motor chu alo rap ding chata chuta theilavin krep chu aron wak chuak T-Rex chuan apum bil ve ta mak mai ne chuta zora chuan krepa kota tang chuan sampul kha alo la a rang takin longlam chuan pan ngal chuti lai chuan Isabella chuan chuak taka lian dinosaur chu alo hmuwa a traina samai ma se Duncan chuan flare almang chuan dinosaur chu alo chhai buaya a thian te nun chan nan thi po poiti lawani mel hle chu thil chu zora chuan poiti tak zatani chumi hnu chuan Duncan tel lo chuan long chu an vapana longa tang chuan dinosaur chu an thlira an hnu dewa chuan a kian san ve ta hlau mai ne chuti lai chuan an longa tangin flare al eng chuan hmuwa an pia loka Duncan khan abana lo vei lo mai alo la dam reng chu alo ni chumi hnu chuan him takin tuipui lama chuan anin khal chuak ve ta a Dr. Henry chuan zora hna chuan thil ro pui tak an hmu chhuwa thu chu alo hrila zora chuan an sampul lak te khovel tan thazok le tangkai taka damdoi thila manadu thu chu asoya sum aya mishing nun na chana poimo zok thu chu alo hril na samai heta hina movie chu top ta ne